Shipui len laia nui za thlak taka che tele lungcha thlak taka thil thleng hrang hrang te ilo thlir dawn te ang lockdown laia zungol vei te chiri tur ve nana zusem tu chu man ani Chamrit Viang Hyderabad a tlangwal pakhat TikTok a chil ve tak pakhat chuan lockdown laia ni tin in hlo chop zungol vei te chiri tur chu khonga in zu sem sak adu thu le zu mi a pelai chu TikTok a upload boka he video hi darna sale man ani lockdown lai hian zu zor emo semlam chi reng reng chu khap mak ania he thil hian Telangana police te beng thlengin police ten thu buai siam sakin an manzui ngal mak ani COVID-19 shipui leng mek awanga khovel abuai em lai hian nun na chan po tam tak anom to ani COVID-19 natna wanga thi anga ngai mithi chong bola bol vek to ron har chuak le a lau maya Paraguay rama Gladys Rodriguez Duarte kumsom nga chu San Fernando Clinica Dr. Heriberto Vera achuan athi ti in apasal le afanu hne na chuan death certificate po ahlan thak to ani Rodriguez hian ovarian cancer aveisa a mithi chu ruangphur motora lot ani do mek lain aron chele tlat meya Paraguay Social Welfare Institute Medical Facilities a ruang hilak let le ni in endik le tura ti ani Alice McCanney Jr. kumsom nga pakhat chu March ni som paria ta tanga ni som ni pathum chung COVID-19 wangin adam lova University of Pittsburgh Medical Center Pennsylvania a aninen kola achuap doctorin acheto nia soin ventilator mangin thok tir ania koma in aum zui ngala March ni som thum khan van le thlak takin McCanney chu ron har chuak le a tuna chuan dam takin dam do in achwa san le to thung si ani Turkish Peter pakhat Hawa Hankara Deniz kumza pasari mi chu khosik sang tak anei nuwa Istanbul Education Research Hospital an admita COVID-19 alo ve ve reng maya maro chu van nei thlak takin kar khat nuwa April ni som pathum khan dam takin achuak le ani hospitala thokten an lompui hle COVID-19 shipui leng mek awangin khovel ram hrang hrang in khar khip na hun amang mek zela Mizoram ange po khotam taka full lockdown kalpui mek ani he shipui leng laka hian him theu turin kanin du sak ton vek ni te poin alang him tura be theu kara hian khovela mun him bera ngai chu Italy rama island pakhat Budeli hi ani he Mediterranean Sea island pakhata hian papakhat mawra monradi kumsomra pakhat mi chu khosain tu matlo polo afala khosaum chun ani hi chu midang ten an vatlo po an vakai te ni ngot lo chuan tundin huna chuan him viau tura ngai ani COVID-19 shipui leng awangin khovel abuai meka chuti lai ro chuan midang te champui tura ke rompen chuak soi tur tam tak an oma mizo te po kambang bik lova midang te champui tura tha tholok tak tam tak an omani heti mek la hiam phai nuam tle rol mel thatak tak pathum te po chuan COVID-19 awanga an khotlanga chuan cham om mek te tan chua theigun chung village task force ten an siam mang tangka in kerol nein sum an tuaka an mu chuang ang cheng sang kha zakwa chu phai nuam local task force committee a an chung lut ve ani nurse te hi COVID-19 do konga hian an poimo em a ral matong tak meu an ni za a choi moi tur an ni kan ti mek lain Indonesia a Jawa a mipa kumsomli pathum mi chuan clinica nurse duty chu bin mai du tok lovin tha a alo vo zui ve mek boka thil thlenna mun tak hi Pratama Doi Puspita Clinic ania hepa hian afapa chu entir turin a hruaya mark sawalo awangin nurse hian COVID-19 laka in ve nan mark sawa turin atia nurse thusoi hi a oi du lo ani clinica omzong song ten marks an wa vek ti in nurse lungoi lo chuan doctor hne na marks an wa lo chuan en kol lo turin a shila nurse thusoi wang khian a thin rim hle a nurse hi a beng zui ta ani ben mai po chu du tok lovin anun na alak tur thu a shil zuya
khawlaia a hmuh hunah a thah tur thu a hrilh hial bawk ani hepa lakah hian nurse hian thubuai theh lut ngalin thuneitu ten hepa hi an man a a chung thu ngaih tuah ani dawn ani.